Police pakhat leh hmeichhe driver pakhat chu inhnialin police pa chuan document chu thupek a niangin neih tur a ni a, mahse police hna erawh chu lehkha a inziak hriatthiam a ni. Hmeichhe tan truck khalh theih a ni lo, danin a phal lo. Cheng sang nga i chawi dawn nge i motor hi kan man sak dawn che tiin police pa chuan driver hnenah a zawt a. Hmeichhia chuan sar ka lehkha pawimawh neih zawng zawng hi a dik vek a. Engvangin nge pawisa min chawi tir i tum? A thu hrimah pawisa chawi tur pawh ka nei lo va, pek pawh ka pe dawn hek lo che u. Hetianga thamna lak hi dan bawhchhiatna a ni asin. Hetiang hi in ti a nih chuan in za vaiin court ah ka khing vek ang che u, tiin a va va. Highway chu vaivut hlir a nih avangin ni engin a chhun pe ut mai. Truck pakhat chu a vela motor awm dang aiin a danglam bik a. He motor khalhtu hi Arja Singh niin kum 24 vela upa a ni. Ani chu a hmel atangin a thawkrim thawkhat hle a ni tih a hriat. A mit ko tlangah chuan a thlan chu rawn luang thlain a ni erawh. Ngawi rengin a motor khalhin a steering chu nghet takin a vuan a. Mahse a ngaihtuahna chu eng emaw hian a luah khat tlat thung. Vawiinah chuan police eiruk hmang ho chu man chhuah nge a tum. Ani hi driver pangngai a ni lo. ASP Assistant Superintendent of Police chelh mek a ni a. ASP Arja Singh chu highway kawngah chuan a tlan zel. Hmun hla tak atang chuan ni eng chuan a rawn chhun sar mai a. A tlan a tlan zel hnu chuan police checkpoint pakhat a hmu ta. Chu checkpoint ah chuan police pali te chu uniform ha in an lo ding tih a hmu thei. Helaia police duty ho hian eirukna an ti nasa hle a. Checkpoint an thlen phei chuan Police duty te chuan a motor chu lo ti dingin suam an lo tum a ni. Hei hi ASP Arja Singh ngaihtuahna a awm mek a. A chhan chu helaia Police duty te hian thamna lain pawisa mi an chawi tir thin vang a ni. He checkpoint hi an rama thamna lak nasatna hmun ber a ni bawk. ASP Arja Singh chuan a motor chu kawng sirah dahin a engine chu a off ta a. Police pakhat chuan a kut rawn phar chhuakin ding turin a tih hnuah thawk a han la nghal thuai a. Arja Singh chu engmah sawi lovin a ding mai. Chutah police pa chuan duham takin a hmai hmaah a rawn bia. Hey, nang hmeichhia hian motor lian i khalh a maw? tiin chhuk turin a ti a. Arja chuan police pa hnenah, Sir, ka document pawh engkim a dik vek alawm. I duh leh check ta che tiin a lehkha pawimawh zawng zawng chu a pe a. A aw chu tlemin khur deuh mah se a mitmengah chuan hlauhthawn a hmuh tur a awm lem lo. Police pa chuan a document pek chu la in check point a awm te chu a enkual a. Driver thenkhat chu hlauthawng takin a nawm hmun theuhah an lo ding thap a. Driver upa tawh tak pakhat chuan hlauh hmel takin a lu a lo bu nghat bawk. Chutah police pa chuan nui chungin Arza document chu a pe let leh a, I document chu a tha vek e. Mahse kan hna chu document en fel a ni lo. I hrethiam em? Cheng sang nga i chawi a ngai ang, a nih loh chuan i motor hi kan hriansak dawn che a ni, a ti. Chutih lai chuan a bula police awm zawng zawng te chuan Arza chu hmusit tih hriat takin an lo nuih hlawm a. Chutah Arza chuan, Sir. Ka document zawng zawng a dik vek a, engvangin nge pawisa min chawi tir i tum? Hei hi eng nge awmzia? Pawisa pawh ka nei lo va, chuvangin cheng khat mah ka pe dawn lo che. I duh duh i ti dawn nia a ti deuh hmiah. Hetianga thamna lak hi dan kalh a ni asin. Hetianga i tih dawn chuan court ah in vai hian ka khing ang che u tiin a vau zui. Police pa thinrim lutuk chu a hmai a sen pawp pawp tawh. Chutah Arza hnenah nang hian dan chungchang min hrilh vel a maw? Kan lakah hian engah nge i inngaih? I tawng tam viau chuan i motor steering vuan thei tawh lo turin ka sawi sa mai ang che. Ngawi hmak la, cheng sang nga chu rawn la vat mai rawh. A nih loh chuan i motor tel lovin haw rawh, a ti a. Police pa tih dan chuan Arza chu a ti thinrim khawp mai a. Mahse engmah sawi lovin a ngawi reng. Chutah a recording device chu a ruka tinungin police pa hnenah, Sir, driver thar ka ni a, khawi atangin nge pawisa ka nei ang? Tunah ka khalh chauh a ni si a, tiin hriatthiamna a ngen a. Police pa chu thinrim zual sauh emaw tih mai turin vin deuh tak hian, Driver thar mawi nih, transport rule ah hmeichhia in truck khalh hi dan kalh a ni asin. Hmeichhe tan motor lian khalh phal sak an ni lo. I motor ka man anga, nang hi jail ah ka dah ang che, a ti a. Cheng sang nga min pe dawn nge i truck hi ka phum bo dawn? A thusawi dan atang chuan mipa leh hmeichhia a thliar hrang hle tih a hriat a. Hmeichhia chuan, Motor an khalh ngai lo, inah haw la, chhang va siam ta che, a ti. Chutah police dangte chu signal in Arza motor check turin a ti. He nu hian drugs pawh a lo phur tel mai thei a, a motor kha dap rawh u, a ti a. Police pakhat chuan Arza pawisa ip chu chhuhsak thutin a chhung a en sak. A chhungah chuan Arza mobile leh mic a lo awm a, chu chu police te chuan an hmu chiang kher mai. A device chu rawn la chhuakin police pa chuan hei hi eng nge tiin a zawt. Chutih lai chuan truck chu an lo check char char a, a bungraw phurh zawng zawng chu hlang thlain an check uluk kher mai. A bungraw phur te chu leiah an vawm thla pawp pawp a. Mahse Arza chuan engmah a sawi lem lo. A tawpah chuan a kutin a ipte a zen a, a ipte atang chuan ASP ID card chu a rawn phawrh chhuak ta. Police te chu Arza motor atang chuan an rawn chhuk hlawm. A motor ah chuan engmah kan hmu lo. Mahse pawisa chu a chawi a ngai tho vang an ti a. Chutah Arza chuan ID chu hmuhin hei hi uluk takin en rawh u. Kei hi ASP Arza Singh ka ni. Vawiin atangin in infiamna chu tih tawp a ni ta tiin rum zetin a inkual a. Chutah a phone chu phawrh chhuakin phone a hman hnuah siren rawn ri nghalin CBI leh Anti-Corruption team an lo thleng chawp chilh nghal. Anni hi checkpoint bul hnaiah chanchin ngai changin an lo awm a ni. Officer pakhat chu lo kalin Arza hi hetia a awm ang mai hi a ni lo. Corruption dotu pawl kaihruaitu pawh a ni. Ani signal kan hmuh rual rualin kan hual nghal ang che u, a ti. Chutah CBI officer pakhat chuan, Chung lamah in ban phar rawh u, a ti a. Police pakhat chuan ṭhingṭhiin Arza hnenah ngaihdam a dil a. Chutah Arza chuan he uniform ha chungin mipui i rawk ṭhin a. Tunah chuan i uniform hian a chhan him tawh hauh lovang che, a ti thung. Hetih lai hian check point chu a reh duk mai a, siren ri bak hriat tur thawm engmah a awm lo. CBI leh Anti-Corruption team te motor chu check point ah a ding thup mai a. Hun eng emaw chen chapo taka lo awm tawh police te chu Arza chuan a man tir ta vek mai ni. An hmel chu hlauhthawnna avangin a dang chhuak vek a, an mitmengah hlauhna in an khat bawk. An kut te chu a khur zawih zawih bawk a ni. Chutah police sual tak tak leh thamna lak ching he check point a duty te zawng zawng chu kawl an bun tir ta. Media mi te pawh an lo thleng chawp chilh nghal. Camera in an la sup sup tawh, chanchin thara puan turin thil thleng chanchin an la khawm zung zung bawk a ni. Arza chuan police te chu enin ti hian a han sawi ta a. In uniform hak in ti bawrh bang a, tun atangin he highway ah hian insuamna a thleng leh tawh ngai lovang, a ti. A tawng chu vin lo mah se police te tan chuan blade anga hriam a ni thung. CBI officer chu hmanhmawh takin Arza hnenah chuan a lo kal vat a, a kutah recording device a keng tawh bawk. Chutah police te hnenah he recording ah hian in thil thih sualna zawng zawng record a ni a, driver te hnenah thamna in lak dan zawng zawng te pawh record vek a ni. In ei ruk dan zawng zawng te nen lam hetah a awm vek tawh a ti a. Chutah Arza lam chu hawiin a lu a bu nghap a, hna chu zawh fel a ni ta e a ti. Kar khat a liam leh hnu chuan District Court ah hearing an nei ta a. Hall chhung chu tawng thawm avang chuan a ri nuai nuai. Judge chair hmaah chuan lawyer a ding a, chanchinbu mite leh mi thenkhat pawh an awm bawk. Hemi ni hian police pali te chu kawl bun tir chunga din tir an ni. Chapona chu an hmelah hmuh tur a awm tawh lo kher mai. Hnuai lam hawiin chhuat chu an bih ngar ngar mai a ni. Thuhretu atan Arza Singh chu koh a ni ta. Ani hian a thuhriat zawng zawng chu he police te chet dan leh mipui an rawk dan zawng zawng te a sawi dawn a ni. Chutah court ah judge te hmaah chuan thu a sawi tan ta a, truck driver anga awmin check point lamah chuan ka tlan a, kan hriat theuh angin chutah chuan eirukna an lo kalpui nasa hle a lo ni. Driver ho bulah thamna an la thin a, a bik takin hmeichhe tan phei chuan an hlauhawm khawp mai. Ka truck mi hren sak an tum bakah hmeichhia ka nih avangin min hmusit khawp mai a. Mahse a rukin ka recording device in an chet dan zawng zawng ka lo record vek a ni, a ti. Chutah thil record na chu dawhkanah a chhawp chhuak ta a. Arza thil record chu court ah chuan an han play ta. Police pa aw ngei mai chuan Arza hnenah, Nang hmeichhia hian truck i khalh a maw? Hmeichhe tan truck khalh phal a ni hleinem. Danin a phal lo chu vangin sanga i chawi a ngai a nih loh chuan i motor ka hrensak dawn che, a ti. Chu video an play lai chuan court chhunga awm zawng zawng chuan an lo ngaithla thap a. Chutah video a mi police pakhat aw ngei mai chuan hmeichhia chu inah eirawng bawl tur, motor khalh tur a ni lo, a ti. Chutah judge hmel chu a nelawm tawh lo kher mai. Arza chuan thukhuh nei lem lo chuan a sawi hmiah hmiah a, Defence Counsel chuan a lo hnial. He police pali te an puhna hi dawt phuah chawp a ni, a ti ve thung. Hei hi inphiar rukna dik tak a ni, a ti a. Mahse judge chuan lo ti tawpin Counsel hnenah Counsel, finfiahna hi a chiang tawk viau a ni. He i hnialnaah hian i tanfung a tha tawk lo hle a. Arza hian a sawifiah tawk hle a, venhimna pawh awm loin amah chauhin he thil thleng hi a finfiah a ni. Ani hian CBI te hriat tirin anti-corruption team leh media te pawh a hrilh nghal bawk a. He eirukna tenawm tak hi mipui hmaah hian chhawpchhuah a chhawpchhuah sak ta a ni, a ti. He hearing ah hian Arza chuan hnehna changin hei hi Arza chakna mai ni lo, a bikin driver zawng zawng te tan a ni. Thuneihna hmang suala pawisa an lak luih sak te tan leh driver hmuhsinna lo tawk tawh te tan a ni bawk. Chutah judge chuan thuchhuah chu puangin tun atang chuan eirukna avanga dan bawhchhiatna awm zawng zawngah khauh takin dan lek kawh a ni ang a. Mipat hmeichhiatna avanga inthliarna awm zawng zawngah pawh hma lak a ni zel tawh ang, a ti. Chutah police pali thamna la thin te chu kum sarih tang tur leh sing nga theuh chawi turin an chung thu rel sak an ni ta a ni. He video in a entir chu hmun thenkhat ti mai ila. Checkpoint thenkhatah hian dik lo taka pawisa inchawi tir a awm fo thin. Hetiang thil i chungah a lo thleng a nih chuan dan hnuaiah khing thin ang che. Hetianga thamna lak hi dan bawhchhiatna nasa tak a ni tih i lo hre khiau dawn nia.